Parni somni le pathum ania hei bil ko thlir kual mawi thlan mual ania helai hian kapa te ka u te ho te le biak thaninu te le kan chung te engemaw zat kan lo vui liam tawh a voina hian helai hmun hi kan han tlaw dawn ani hei hi ka thian pa naupang te tatanga inkawm chho kan ni a arzo nun sanga kum som thum pangami chauh niin zun ni som pahnih sang hnih pathum khan chatuan ram min lo pan san tawh a hei rilru ti thar khawp mai helai hmuna voina kan han kal theia a thlan te kan han tlaw theia pathian khawngawih na changin keini nunga la awm te hianin an mani ngai a kun ranga hi kan ti tur ani berem ti te pawh hi ngai tuana a awm a he ka thian pa thlan kum tam tak hnuah kum som hnih panga a liam tawh hi a lang ka hmuh tawh lo hnuah hei ka han hmu leh a engemaw zawng chuan a lawm awm katin rilru a ti thar bawk si a awm dan pawh thiam a har ang reng khawp mai bil ko thlir khua hming sei rik ruala thil lang tel ve zia chu kuhva hi ni a hei thlan mual le chhehvel pawh hi kuhva huan vek ani a thlan mual chhungah pawh hian a rem chang lai piangah hianin kuhva hi phun ani a heng hi kualmawi branch uaime te sul hnu niin ka hria a tun hma deuh ti ve khang langila helaiah branch uaile hruaitu kan han nih chho ve lai tangpon heng hi kan suang tuahna lo awm sum lak luh na tha ni bawk si thlan mual tlawhtu te tan dei hlim nuam siamtu ani bawk si a a rem chang mange aw tin suang tuahna kan lo nei thin a tunah chuan hei kum hnih thum a vei leh chuanin kum hnih kum thum a vei leh chuanin heng kuhva thlan mual chhung an phun ngei te pawh hi arah seng tur a awm chho tawh maiin a rin awm ani hei hi ngaki leh zeiden a kan fapa upa ber ruat tima nupui ani a ngaki hi hei a pawm lai hi a fapa ani a zeiden mal sawm tima ral te ani a ani hi kum khat a tling ve chauh a laiah a pute thlan bulah kan han kala hei a hi kan thlir thei maiin ka ringa ti hian kan chhung te thlan tifai ngai ang ang te kan han tifai ve a hei hi kapa thlan ani kapa hi kum som kual leh pakhat mi niin ni kuwa thlasari sang hnih sawm pali khanin chatuan ram min pan sana tunah hianin tu leh fa ten thlan te an han tifai a pangpar te an han dah ve a Christmas lo thleng turah te thlan dang te pawh chei ani a tihfai ani a voin hian hmun hla tak atangin heng kan hmangaih kal ta te an thlan tal tlawh lo chu tiin kan han kal wang wang a
kau kan upaber dot tu lalmat suana kum somnga pariat